khohar len pui tur te po in khat deuh thawi nan ron lut to a khuang pu tur te po chu za in pe fe in an lo thu fel at to a pasiama po biak lum lama trul to kan hriat lo wang chuan pon lama kan in zui chuak le ta diala kan motor park na kan vathen chuan kan ding bial traya pastor fanu bung samthum pasari na ziak tu ramdin sangiral te engtiom ngain tum kan ti tur chu kan tlak fel der to chu ania ke chuin lama hotlang ngal mai kadu rinzamin ron ti chuan Joseph chuan miron mel vata ke po hom lama kalet le ngal mayang voina ka pai nan in ti hlim na tur thil vel valeya ti tur tam don sia hetia kanom tak ro rawa chuan ka kir le ngal mayang sepa nangma zokin lamai hodon nge hom lamai ron kir vele don kalau ti thuaya homa chuan ka ron kir vele mayang zamti va drop photila chutia na tho turom phei chuan muang chang to lowi nikal vat te ang u ti le motor thut chu rual nga zata rin zami te in lampana kan tlan lai chuan sepa isum don na lama hian ril ru pe ve deuh to la ka du khop mai iom dan wang hian inu po amang ang to viau ania mi puitling takinia isum don na hian in thla da thiang lo ti chui hriat chian viau kha tuna hian spot tharan siam le nga la el puitelaka hian i customer hi hlo thiang lo hrim hrim a thaber ni reng turin ngai tu na thari siam a hun to viau chuan ka hria rinzamin ron ti chuan keipon rinzami thil soi chu kalo tui ni ve luama in thil soi chu di khop mai tuna chuan ka normal le vek to e lo lungai lo phot mai teu ngai tu na thar ne na ma aya tha ni turin sang taka kain vor le nge nge yang ti ka ti ma cheu Joseph na ti chuan rinzami nen kan lo tho huaya rinzami te na polut koi to lovin hom lampan chuan kan tlan kir le wangwanga zorin khovel hi chulung ngai na le boina hlir hian a khat ni mai hian ka hria ilaka karil ruput thin dan zong te ka chu soi ngai lovini hreveka ngurpui ne na hun rei lo te chunga kanin kar mai na lo pian chu mai dan te kha tun thleng hian keipo hian kala hre thiam theilo hetiang tak hian keitlangwal senior lam to hi mangai na wangin katal buai theng ti po kalo ring ngai mi lo sin chu po ka fa ni lo midang fa pai mek tu laka le ngal atira kha chuan ngurpui kha chanchiat luat wang khan kalaina thina kha khongai na khayang tiklai khan nge mangai na lo in thlak ka hrebik lo ngurpui nen kanin kara mangai na ku umum ron par chuak ve det kha minun rong lutuk te wanga thlia tamai hi hria thiam har kalati reng mai mei chia te chunei sen lo ka mu ve tho sia ma setting e ka mei chadu ve te hian min kalsan big zel ti hi keima le keima kain zot non fo thi na sin mel ngui rie Joseph an ron ti chuan kalo khongai kher mai mi tuitling pam chung chuan Joseph alam chu ka hoya itana khuanu ruat kani lo wang mole ita tur dik tak chui ma hian ronin hung mayang chuti huna chuan mangai na wang hian inanon le to ngai lowang ti ka soi ngambal ngurpui nen inin kara mangai na chak takaron thleng ang chia khan itana ruat tur mei chedik taki mu huna chuan hlim takini nui le theido na lom sepa nupui nei ma hi chuan ril ruha dam takin kom theipo karing chi alo engpo chuni se pathian kuta engkim hi thlenila ama in ngat phot maila rin na in Abraham po khan ram tiam lama panti kan hriat kha keini mi hring te buai na hi chu keini lo chin fel thei po ni chi alo pathian ku tatluk lu mai hi kan ti thei sang ber chuani hi keite hi minan en la mi zong mu sit le chil chak ron kani thin kha kan chunga van duai na lo thleng zong te wang hian kan chau pha tur ani lova rin na ko ngain ta hriam nan kan hmana ngai ti ka hril du chea engpo chuni se bang lovin tong trai fan photila kan tan ni thar du tak chualo her chuak vele mai thina nia kati dapa zorin kanuna ka thil ton zinga du ber mai chunang kalo tong che hiani ka thian pa hi kalom pui hle bok nang ang mei che thalu tuk nupuya nei thei tur bik chei ka thik rum thina nia o
nui hok hok chunga ron ti chuan a bana chuan kalo chum taya iti za thak thei mei chedang te aya ka that bik na om reng reng lo mi tu te po hian that na lai kan nei theu ve kalom nui vur vur chung chuan kalo ti thuaya rin hluan en chung ko in din hun turi ka mit thla thina nang ni pani wang hian riang vai chan hai te tan ko la lo eng ta ruak tur chu ka suang tu na hian ka mulo ka sin mangai na na satak nen in thazar nuaya mitam takin ha cholnan la muzel don sia in pani in kar mangai na boi chur tak ni thin thok le khata lo fel fai ta kur te hi ngai tu ve thinem heng zong zong hi pathian rin nai nga tla thin wang ti hi mi mol berte tan po hriat hiam lo chi rual ani lowe thu tak zet chuan ron tia hom kan thlen chuan ka pa bazar po alo ho to a volleyball net zarna turban khur thenin an lo lai tlo tlo to a kanu chuan alpha chu lo pomu hil to a Josephanen kan mela mu rual rual chuan miron panvatin mamboy invaron let le rang si ve min lo ti ngal fara Joseph azok chuan niatiro kan ti lo top tur kan vatia lom kan va hlo lo chiang te ania o nui vur vur chung chuan ron ti chuak phonga in thiam lo viau te su ro moi thi na chung changa kan tur pui ti le an tan bang lovin kan lo trong try thin ti kan va soi ringot po kha thil tha takani hrim hrim alom an ni khan mel ma angin min lo ngai ma sela kan ho ve lo ti tal kan volunteer kha thil hlok thlak takani to hrim hrim kalo ti chuan kanu po chuan mam boi ngai dan kha ka pom zong takani kan trong try na te hian engtik nia emo chuan ra tha la chu ve amang alo ti ve bor bora ka vain thla kanga na thok ho te soka va pui ve to ange siam zo vata in khel ngal ka du chu baka tun lai chu exer kala thabok si lova ka fit lo riau le ngala Joseph anaron ti chuan kanu nen chuan kan lo nui var vara ke po chuin thak tur chuan in chung lama kalu zui ve ngal zata kain thak fel chuan ka phone chu ka be ka tang chuan phorin WhatsApp message su ka en kwal thuak thuaka rin lua message polo om be wang mai boi I thaim ka ngai tu riau chenia ti aron thon ka chiar chu ka nui saka rin zuri teina kan kaldon ti ka hril po khan min lo ngai tu sa viau renga a message ka reply lok box si lova min lo ngai tu viau chuan ka ring sa thova kan thae homa kan let fel le der to ti chu ka va thon ngal vata reipo ka nga ma chuan ka phone chu ron ringal zata min ron call tu chu tu dang ni lovin rin hlua ani chi renga phone kalak rual chuan boi I thatak zet mo invalid le ma si ve nge thil thlenga zok min ngai tu ti hriat fe chuan ron ti supa kan thil ton vel chu zep then mi lo chuan ka hril ngal mal mala pasiama mi zia makkati zia te chu ka soi chula le lama tang chuan ron tho chuak khoka chuta bandeu char hian boi pasiama chu mani khan zela ka zuk molom aron ti supa tingeng ma min hril velova ka kalpui ve tur chenia itan chuan ani mu chu thil nuam takani don lo ti ka hria engki ma thaim kalo ti vata nangma wang liu liu alom rei tak chung ka pa phuba lak tuma kalo be ve to na te khatuna chuan a bo zo vet to boi pasiam an hena chuan enge ka soiti min zot don lo emni aron ti chuan engei soya kalo ti vata pathian mingin ka ngai dam ti ka hrila chuan mo enge thleng zeli la hreduem ti in angoi data o ka ti nan lu kalo buzawa min mu thei lo ti kalo hre chang to mi alo nui suk chung chuan enge thleng min han hrilte ka ti dam dapa kapala ka thil ti sual zong zonga khan ke hian pathian mingin ka ngai dam ti ka sei rual khan pasiam chu trap zoi zoi sin ke po kein sum thei bik lova trap chungin kum tam tak mel ma anga kalo entrin nen khan kanin kuwa kha thil ka tiawang khan kein chhir hau lo kan mel ma te hian kan mangai hian lo ma mo ngoi ngoi ti ka hriat thar le pha tuna chuan min del tu phur rit zong zong te khala kian sakin ka om to
kadam chung hian phubala khi ka tum le to ngai hau lovang tun ai ma khan pasiam hi lo ngai dam ta ni la chuan tunan chung ko chunga thil thleng zo zai po hi thleng mi lovang mole ati supa tuna hian enge ka ti chak deu hredu em kalau ti chuak sepa shemi lo mai minan hrilla aron ti thave mai boka tuna tak hian mo ko avong vong cheka chak lutuk chuan mo i thil ti awang khan ka chuang lutuk cheni o ngaidam theitu ni nom zia ataka hre theitu ni thei kalom pui tak zet che ka mangai em pa ka ti chuan ron nui hoka ka angelte ke po hian ka ngai lutuk che asin karon mu man lovang che ka ti to na a ka in sum le thei po kring to chi alo zan lama reilo te tal nang ma mutur che ron kal ka du riau aron ti chuan kalo nui har hara in sum la zinga kanin mu to kha tuna chuan kanin nei na tur thil boi pui ngai lom i thil ti turi chin fel ma le ikianga kom ma thei don ti hriat ve tho chu ka ringa ka ti chuan min ngai lo ve siamo ole ole kalo kal lovang ma se kanin mu huna chuan ka thu thu ini manga yang aron tia ole boss i thuang zelin le engpo chuni se na thok le toro ke po ti tur ka neya volleyball court an siam me ka joseph apo phur ngang mai ka ti chuan se pa chu la holo mo boi aron ti de uvaka joseph ati hia lam toy kan han ko hian sefa tilawin sepa kan ti de ubering ka ria ala holo chu ni hi tuna chuan ka normal le to e chu atialom lo ngai tu su i thian pa hi miril rupui tling takani ti chui hriat ve tho kha ka ti chuan chu tiang lamani lo i bula om thei bi kha ka thi ka lom pangchang zeta ron ti chuan kalo nui hok hoka thik du reng reng su kadam chung zongi ni bula kom reng to don ti kha thei ngil lo la o phone kha da to ro le kan na ve ve thok tran le don to teang ka ti chuan eng ma soi to lem lovin phone chu off ve mai boka pona ka va chuan volleyball court chuan lo siam zo der to a ball chuan lo beng lai laya va po mai lovin ril ruhlim veng veng chung chuan an chevel chu ka lo thlir dau dawa joseph po chu phur berbera alo tang le to a rin hluanen po phone kal tlangin kanin be all lova ni ni chung chu kanin mu to lova palai mel mu chi alo ma ila engkim kan chung ten an soi fel sa diam to a ani tur vel ruat fel ang cho ni to boka kanin nei na thil vel buai puina phar buai thei khop mai asoi ang tak takin kar khat don chumin muturin hom lama aron lang lo ve te miala asoi danin kanin nei ma nge ya mare mi hi hotel en kol thei tur khopa man tla ka chu man ka du boxia ani rin tlak zo po le ke kalo ha dam tinganga ati ve nop nop khamo kapa ne na kan ti dun mol mol line rin hluan min ron khol hlola boi zan in chu karon kal don ani o ka om thei to thlot lo kar khat chung he tiang hian ani mo lo reya aron ti chuan kalo nui char chara aron soi thu tak mai boxi chuan min ti nui lo thei lo kanin nei ma chuan kanin mutam thei to don lo ti soi tang khan ni ruk chiala liam sia tuna min mulawai om thei to thlot lo thui ron soi le chuania nui kar chungin kalo fiam zawa tuna hian ka uang lo na savia ania o karon mulo cheni chuan kanin nei ni thleng tur hian kadam zo thei lo hialin karinga sin athushima min ngai ve mi lo ti na em ni ke ni tel lo om har sa ka ti lai hian nang hian min ngai ve mi lo zok ti na nge lom lo o lek lekaron ti ngat phei chuan kanuya za zual sawa saibung tiat pui to si ti ngei no pan siat thei bik le ka ngai lo bik cheti na lam ni lovin chung kwa din mai to tur kan nia wang hian ka ngai na cheino pang chia zeta tilang ve lovin puitling taka omin ka tur mai zo ka lom ka ngai lu tuk chei thei ni sei taksa khan wangwat ang maya be ring mai sin ka du ni nui in sum zeta ka ti chuan ron room hoka nang zorin sangi ka mangai na chea hian puitling taka om khera ngai na ka hre ve hau lo mai
ka thin lungin a duh dan ang hian naupang chia deuh a rawn hmuh che ka duh zawk fan chu nih si hi chuwang chuan zanina hian ka rawn leng dawn hi ni top mai ani a rawn ti lek phei chuan ka insum thei tawh thlawt lo zalutukin ka nui chuak ta chiama ente rinhlu kan fiam thu hlut na a kei tak hian ka ngai che sin isoyang chia khan kanin hmuh lo chung po rei ka ti ve tho mai in pe vat la palai mel hmuh vat ka duh tawh zia hi hrelo zawkang kanun zong hinang ne na man dun hi ka duh em sin chuan thil pakhat ma dewa run kal ro o kalo hmuak ang che kan om na in hlat ve sia kan om dun rei thei don si lova ka ti chuan ani chuan ti tur tlema zong kala neya kan thok vatanga kalo kal vatang kanin biak na aron ti top rang lutuk chuan min ti hril highlight ling zawk hiala kanu le pain min uap reng thei boka hom han enkol po chu ha thak lova achang chuan tun mang tho khan zan lama ka tei chuak ve le zawa rinhluan zan lama ka wa chu churem ti vak lova ma se kanin nei huna phei chuan ka duangin pon lama ka rong bol na hi ka thok thei to in ka ring lova chuba ka karong bol na min dip tur chuan mangai viau ma ila rinhlu hi pasala ka nei thei ka ring lo hul huala arang thei ang berati ti pui ka du viau bok ama te ka chuan pasal ka nei thei tak hi ka lo in ring ngai lo thin kha ania mi zong mu sit le ko ron ka ni lai te ka chuan ka tan hian mi pa min mangai tuan om ve thei ka ring ngai lo chen na bulbal nei lo kum ni tal tap ka wa vai ve na te ka pathian hian min lo thei ngil sak bik reng lo ka tan kong min ruat sakin tuna chuan ka lo suang tu phak lo din huna min da in midang te tan mal som na ni turin din mun sang taka min lo hung ve reng to karong bol na ka tho na konga hian lo cham rak chang po ka nga ve thin khop mai lali su Kristan nung zui hi har sa kan ti lai hian sul kong zo hi kan ol sam le viau thin sia hei tak hia bui thak lai tak chuani ring tu ten kan cholak na nar ber bible chir le trong trai ai thil nuam hi khovela tam to lutuka kong nuam zok ni kan hriat lama hian kan thleliam dual zel zong chuani hi kapain mamboi pasali nei ma chu hom lama kanom ve ri ang thil tru le poimo in dap khom ve ngai anga chumi chung chu ke hiani ai kalo ori mai niang chu amai ro chu ka om ve wang ringot hianin thada thiang mi lo ania o ati chuan kalo bu ngawa pa pasal ka nei hi ril ru tak takin thrai tiem kati chuan ngoi vungvunga mamboi mei chiai nia mi pa te ai hian mei chia te chin noi nung zoka chuba ka in om nem zok boka homa hian edik ril rungai tu na phim po mang thei to lo ten om ve nuk boka dik tak chuan he home and kol tur chuan kan ini chu san tir te kha chuan mut mu po ka tu lei thei meu lo sin ipa hian pathiana rin na kalo ngat tok lo deuh te po niange in hum him na tur tan le he hom khai pa ber tur pasali nei hi rul to tak zet zo ka sin rinhluan ne ninin nei huna chuan ipa hiril ru ha dam taka kaum ve thei to karing ati chuara kapa bula chuan va thuin ka vakwa wangwanga pa kanu ne nin kianga hun ka mang tam thei lo lu tu khi hreum ka ti thin tlema kan lano pan lai deuh kha chuan ni rong bol na hmuna khan ka om ve mai thina tu nei pension ve chawa kanom thana ngai le boxi kan no pan lai te kha ka ngai thina sin o kanu ne nin thazar noi kan u naw kan om thin lai te kha ka pasal nei ma chung minon om pui thei tur hi kalom ji hriem ka pasal nei nia chuan kanin chung atang nge pasal nei ve hi ka cha ka sin o ma se tu na chuan chung ko ran kan nei to boxia ka ti sepa ka pa chuan duat fe hian ka sama aron chul hliawa ka fanu ipa hian ka chuang che sin i chung ta kiang anuam sataka om thei rengin i chung poa ma ni nom nakal san meo midang te ta na in hlan thei hi ro pui tak zet midang te angin i thil ti chak zong te ti ve thei lo ma la wana lo manita na omani ti shereng la chumi shereng chung chuan thei top chua zelang cheo inu nen hi chuan kan kum te lo tam ve to a bible in mi hring dam chung kuma soi kan lo thleng ve ti der to a
tunang hian kan uap theilo hun che polo la thlenganga hun har satam taki pal tlanga ngai ni te polo la thleng ngei dona chung huna chuani beidong thiang lo ania sual hian kan chaklo lai hi rem ema chu thil mang chuan min ron bel chat thina en tur dik tak en tlat chuani nung tol ngai lo anga itlu che hek lawang zopanun kha thei ngil ngai hau suang che tunang hian i rong bol na hi atluang pur reng don mi lo ania kapa thumin hril chungun takin kalo ngai thla a ka thin lung phe ka ka ziak ngal thlap bok ka phone ron rik ta ka chuan kapa min ku na rang chuan ka in la rang wata number long chawani wang chuan tlem chuan ka ham hai dewa phone ka pik rual chuan mei che osin lam deuh hian zorini ni em aron ti sepa kapa min lo en vereng tu chumel zoin oni e enge ni ta khoi tangin nge o I number hi kanei silova kawan shemai lo che kalau ti thuaya ani don te take in mel hria tir ma sakna chang kalau shelova ma engi kania tuna hian LRM hospitala kanom meka karon biak chan tak zok che chuka pasal wang hiania ama chuila riem ka shelova ram chana khania ka pasalina soidan chuan inin mutrang khan kum khata vei to a ama takilo hreto lo ni point kan pa hian mu che duwa tuna hian adam lo meka ani na taka chuan a thimek zok zorin khongain ka pasal mutur hian I local thengem akal main mu ngei che du tlat sia aron ti chuan kalo hril hayang reng khop mai kumni chuang rong ka bol chung khan mi tam tak ka muin kalo kom kual thina tuna ron soi hi tu bernge ka hремai thei to tlat lo ani mi thimai to turin chutia min modu tlat si chuan karon mu thei lawang lo ti chi la chu ni der box si lo karil ru buai ru ang reng khop mai zorin ka pasal du thu sam nu nung ber chi ron ti puitlin sak theng chutiro tuna hian I ron mu theng em adin mun hi thavak lova zan in hi kan dai to kher lo mai the ani beidon mel lutuka ron ti chuan na men lo hian kalung phu chu ron ranga ole karon kal ngal don nia karon thlen huna karon kholang che tin kanin biak na chukan ti topa phone da rual chuan ka tho chuak khok thei mamboi tungeron bia chea iwamang an mel ve mole kapa in min ron ti chuan thil om zia ka hril ngal mol mola e khai chutiang chu thil om dan ani chuan muang chang thei ni to lo chu vain halum thoi thoi la damdoina chuan vakal vat ro kapa in min ti chuan ka ruma tlan lu tin ka in thak vat vata ka beka bible ka khung ngal mop mopa ka ruma chuan kapa chuan min ron zui lu tin mamboi tuna hian mi pakhat tharau nu ni kutain ngat mek ti hriala pathian rin chanini thei to pi wa chhuah don nia helai hmuna tang hian tong trai nai ni pa hian kalo puyang che kapa ina ti chuan a thil soi om zia pakhat ma ka hrethiam hau lo thil dang po ti khomuang to lovin kapa nen chuan kanin zui chuak lok loka ka scooty chula chuakin ka tlan liam don thleng chuan kapa chuan min lo thlir renga karong bol na konga hian thil tam tak kalo tong ve nual to a tuna dam lo thilek lekin min mua duang thil hi chuwoi khatma kalaton lo wang hian engtia han ma chon chi nge ka hre hau lo alu chunga kut ngata tong trai mai lo chuti thei ka nei ka hre hek lo ril ruwa tong trai na nei reng chung chuan LRM hospital lam chuka pan ve mup mopa rong bol tu thren khat te anga pulpit tlang atanga pathian thu tlang au pui thin ka nilova ti dam rong bol na thok thin ka ni hek lo kaya kara chutiang takamin mudu tu chutu chi nge ani hriat ka chak viau bok man mo bakleng atlan kani boka karlawa andam doin po chu ka thleng thuaya ma engi chu kholin ka thlen to thu ka hril ngal wata min lo ngak lok ro karon hruayang che aron ti chuan get bula kalo ngak tarana reipo kom main dam doin chung atangin mei che cher lampang ngoveng mai ron chuak chuan kamitalo la ngal chata zon nei ang deuh chuan hoi kual ruaya get bulvela chuan mi hring om kan thanem deuh wange min ron hrepo mai thei bik lo ani che kaniang chu a phone hum chu bi in a met ngal mol mola ka phone ron rive ngal chi bok phone pick up tamai lo chuan ka ban chu ka lo vai zawa
ki ai chuan alanda na au pat mel de uzo ka wang chuan umaeng ti in kalau ko vata minron murual chuan kalam churon pan ngal vata kabi sei ain ron thlengma le sia keima zok hian lo muak tur chekania sin mole karon ti buai ta chiam che sia kein thlashung khop mai ti in thupa choi zui mol mola in thlashung du reng reng su eng tiai pasal chuan ke te dai min mu du tlat na chan hi shamial lo mo kati chuan keima ang thoin engma hriat bik lo thu a sei sap sapa kan lut ngal mai donem ni uma engin ron ti chuan kalo buk khum zawa damdoin chunga chuan in zuilu tin ngoi reng chuan in hnuailam stepa chuan min chuk puya chhong thum zat step kan zo thlak nuwa chuan helai hi ania ti sepin cabin pakhat kong kabula chuan dingin min ron le hoya kami mu tur chu tunge ti ka hriat mai lo awang chuan ka zam luata ka kut te chu thlan dup thei uma engi chuan dim te in kongka chu pot hongin anunga chuan kalo zui ve zata cabin chung ka pen lu ruala ka mu masak ber chu khum chunga dam lo oxygen lo pek mek le amut na sira pitar to tak dam lo kut vuan renga lo thungui lap chuani kan thoma hriat rual chuan pitar churon hoi chuakin in lo thleng to ani mo aron ti tham triaka pitar zo na po chang lem lo chuan dam lo min mu du em tu chu tu chi nge ni hriat tum chuan ka pan hnai ruak ruaka ataksa te chu a cherin amit khuru chu tla duk to a chu ba ka oxygen ma san vu renga wang chuan tu chi nge ni kala hre thei mai hau lo uma engi chu pasal mut na bula chuan kal hnai na kut chuan a hmai chu chul riak riaka abeng bula chuan kun hniamin pa a zorini lo thleng to ania ati sarsara aron che chang tamai box si lo nen anupui thu soi chuan a thluak ka thleng phato lo ani kalo ring man rum to a pa a ka tongi hre theim I mu chak em zorini kha lo thleng to ania ring deuh zawk chuan uma engi chuan na ti le a ngoi renga kalo en lai chuan ril runat hmel fein uma engi chuan min ron mela amita chuan lungai na mit tui chu tling pama chutia engma ti lo valo din tlon ve reng chuni the ka hriat lo wang chuan dam lo chu pan hnain akut mi hring kuta tan po moi lo khopa cher chu ka vuan ve ta nge a mami kan fapa nen hian engin zom na ngein nei chu hre chi lo ma ila hetiang takaram tean muadu na chan chei thil poimo takani karinga seizom thei to lo chuan amit tui chu rufap fapa kapi lungai mi su o engkim ti thei pathian kan nei alom mi hringten kan ti thei phak ba ka hian kan pathian hi che thina nia heng thi le nat na thei chu mi hring kan ni chung chuan tu te chunga polo la thleng vek don ti kan hriat renga ngai sin kalo ti ve mol mola ramte kut kavon na churon cheta ka chuan rang takin kalo en vata chau mel em amit meng vai ria min ron mel trok tu mel ka mu chuan kalung phu hi in thum ron tluk thei rang takin alulama chuan ka in son nai thuaya ka hne na soidu anei karina wang chuan uma engilam chu enin uma eng oxygen ma sikan la thari mai donem ni ti in kalo ron vata uma engi chuan oxygen ma suron lak thlak sak nga zungzunga aka churon tep deuh chiap awang chuan tuisik chuaka farni khat ang tak hian farlu sak le a uma engi na buai pui zo chuan zorin kalubula hian lo kun hniam te a o te chuari chang chawani rang fe na lubula chuan ka kun hniam thuaya min hmui du thui nu pui hian a ron soya enge ti sak thei chekanei I soi du chuin su mi lovin soi vekla kalo ngai thlak sakang cheo kalo ti sok soka aron mentir ai thot chuan amit meng po fi deuh to a zorin ipathian chuan nilaka ka thil ti wang khan min hrem ta ni hi ke hian ka wang lai hun tha zong khanom chen nan kalo kho ral fai veka kha zan khaila hrenengem hotel chunga min ron zui lu zan kha kanei ro sum manga nom chen nan man cheka tum lai khan kalo be se lo top thil pathian mi ron lam ri ka wang khan kalung oi lo hle ni kha aron khu bor ta ka chuan hlau thong fe hian tong ri lo mai ro
tle mai zia de huna isoi du chumin hril le mai don nia kalau ti thuaya kabul mai anat na khumamu mek hitunge ni chuka hre chiang to ngang mai kha jana ka mu bak kha chuka munon tamia lo kha nia nanga pathian khan engma min ti theilo isoi ve chen pathian ai kha chuan ke hi karo pui fe jok i pathian pui na tel lo hian ka du du nei nuam tin reng ka chen thei mingi lamrik ve chen pathian chuan enge ti thei chi chulo enang miang ti chunga min diriam chiam tu mi hring ngei kha ni zorin hun tam ka nei to lo sin ke hian kha za nei thumin hril te kha ngai thadu lovin tharau thiang lim ming ka soi chi ani kha ka du than na ngein he khovel par moi na thei ka chena ma se ke hian kalo don thui lo emani ka thi huna ka tharau kal na tur lam reng reng kalo don phak lova thim lal tir ko ho te chuan ka tharau cha tuan rem huna roi tumin ka khumbula hian min hual thup to asin zorin arap thak lutuk ka kalna tur hi ka du lo khongai takini pathian hne na chuan ngai dam min dil sakro ka du lo athim lutuk min kal san ro aban chu vai zui ta chiam chiama khatiang khopadam lo tha hrui po nei to om lo takha uma engin en chuan kan dom hne tamang mi lo kanu nurse va ko vat ro uma engin ati chuan pitar po chu nurse ko tur chuan a thei ang to ka man mo in atlan chuak zui ngal lok loka atal chau deuh ta niang a om sep dor dor chung chuan ron tho chuak roi roya amit mu var chi alang hian ron mengrang ko boka ka be ka tang chuan ka bible a chuphor chuakin ka keu phoka ngaite pathian bok te chumi hring zinga alo om ta ani chuan hnena a omanga anni chuami te an ni anga pathian ngei chuan hnena a omanga an mi ta ta mi tui zong zong a rufayanga thi na om le thei to lovanga lungai le tra nat na te po om to hek lovang thil ma sa te chural ta he bible chang ka chir zo rual hian amit chu ching tari re ya ka mu tira lo omang chi khan cha chang tur po om to chuang lo hian amu le hle to uma engi chuan mi tui tla zoi zoi chung hian min ron ena ram chananu le nurse pani po chuman mo bakleng hian an ron tlan lut ve chi a chutia thataka lo mu hle an ron mu chuan an ron hril hai le tling phiana nurse pakhat jok chuan a bp vel chu ron check sak nga zunga le khathema ziak pa mol chung chuan adin mun chu la ngai renga ni hi thil dang lam thlenga om chuan mi ron ko hre mi asu o doctor por ron thleng trap toang ati nu chuan anin zui chuak le ngal maya hemi china hian du tok le phot mayang o voi ni chiar vel kan lama ba ke